chỉ bây giờ ole tu na hiền hay dex chăng té thì hiền sinh nung khô về là ares té hay thì bây giờ mo Russian du lan làm pui na té thi ang đeo ni om phát hành thì mấy tiếng thu post lo mình dex chăng té hi ria kan lo mà đi chuan comment lama lo soi tàu la bilar đeo lo ni ka lo lo pal ni cho mình lo sẽ thì mula mi hi ria lo zong về thế nia mo kan ngai ven lo lam deuh chu ni riat lo thei deuh mai nia then khatin Indian Prime Minister po lo kan mang deuh tho kha ani ve tu la te po ngai tai la ti chuanin dex chang te hianin hring nun khovela aresan Russian nula an lampui vel zak la ya athu po sahi han shir la ti chun comment lama an comment zui dan te anila ti chun rs hi engtin nge bits kama inti bits kam ti kher hian chiang mi zo tong chun mo bits han ti mai lo bits kam an ti deuh kher te po hian ati chiang zual tu te pon ngai te la bits kama an che vel dan te kan en chho tu ra ngai la thik tham ani rengem ti chuan dex chang te hi ka hriat lo zok tak mai nia ka soi tong khan comment lama eng ang mi nge ni sile palo ni emo enge ama laina mi lo ting tak lo ni ti te po ni ka hriat lo zong ni wangin min lo thil thei te no mani chuan lo mong dang ti chuan le dex chang te da hring kho vela aresan mo bits kam lama ti le mai te ang kata Russian nula te an lang pui zak na video thik ni om taka thu post te le comment then khati ka non share ma sa zoi nga ti chuan ma soma photography chanela aresana an chet ve deuh na te ron en kan tum chaudoni le dex chang te hring khovel number 1 aron post number 2 khlengom ta namdang mai cheu bula lam thei jel ro sanga aron te ni mo number 2 namdang mai cheu lam pui thei lo lam tura an som na hnol ngam khopa gentleman rin om lo yel boxi mizo mai cheu ta na enton tlak dex cheng te aron te ni namdang mai cheu hian dex cheng te lam puya an lo som to thi na nga alo hnol to thi nge mo hnol ngam khopa gentleman an ti deuh kher ni ti chuan comment then khat hi in an chho dong teang ni tin isu anen ti hian ngai san tlak dex an ti ni he comment a hian mo thank you sir aron te dex cheng te hian ti chuan hei zoltap nam te fan ai namdang lam pui tur mu zo ve lo fb kal tlanga lawin la selep ve ngot dex cheng te dex chang te ti te pon ro om ta ni ti chuan ai dex chang te hi fb lama lawin la selep ve ngot nge mo kang te kha nge dex chang te hi ka mi lo me ka ti to kha thil hi angai nom chawa ko then khat hian an lo ria FBI in la selep ten tia mo chuwang chuan enge ni chiap min lo hru ro ka ti kha ti chuan he ta comment pakhat kan en lenga elsia khol ring hianin thik thu wanga post ati ni mo are savati ka wanga post anga an ron ngai sak ve bokani ti te pokha kan thathiam tlang ome ole ti chuanin are sa chuing tin chiang e a om namdang laka mo thik thamani chu ti rual chuan a video hi ken to a then lai te chau karon lor do na chu ti rual chuan namdang te an lo zau zia hi ka mu ve kan ti me nge kan racist ve te lu na mi zo hi racist om po kan ne mi zo chu kan la tlema ti me tiang namdang anga nampui le nge ramzau tak le chi le kuang nam tam tak kan lan lo boka racist tur om reng po kan ni ti chu kai po ka ngai dar ania kan ai content ti mai te ang kan milar ten nam dang nula han lampui ve zat chuan boru karon om le zat maya lole ka tong tam ma in
in en chau mai deng oh nin om kan changpal lu tu ko nge ole aresa chetla hi enila karon highlight pop pop dong ka ti kha full en du tan chuan mo lo en to point om ka ringa mal so ma photography a khan om chumi mai kan en mai ka sele chu pu mal so ma hi a fak om tak zet khei kan pa tu rual de uthonia chu ti rual chuan thalai te mani fa te rual le ka chet tan ta te hi a fak om tak zet a fa te rual lek lek po thian kom thiam a hi en ton tlak ti lai te kha kan sei du ni a video kan ra in je vak ka tum lo kan comment tam de du ni chu ole inen pop pop teng o a kara soi ngai lai om chu kan lo sei le chho do ne thian po nei top si lo thian po nei top si lo mi zo ve kan ni heng lai hi long chong la bas a ka ta e oh a signature deal to the po anom nuol mai ni hei ram danga po mo arasa lom puyom khop mai handwriting po thakop mai a signature po mo ye oh an a date a thei hila ni mela a minga sai ro date kha sai tel tum mani mela a phone a ni za ta zuk en ning ka ria avan chú là vậy oh thì nã đây sao come on cua vào đây xiêm lại cụt mày băng nuông mà này ra băng nuông mình nôm chuôn tiếng như ngay về rượu rượu tata meran Boat Andaman. Hey, oi, Boat Andaman. Ay, tesi, alak lo, tok vel si khania. Slip ang bingay. Kini ang Mizoram pola pelo tan chu kan bau khop ma commandant tu porsi thiam ahar khop ma kan pel thui ber kha bagani me mo bagati me tripura helai dam chera chau bo kan pel chun khala ni maya miram te an lo thiang lim zilan chu hei longan lu dom pon an chapal mo an hli tir vek heng te hi kan ton tan a thakop mai ti lai te kan ro vela zoe Hey, ha. Ani vlog hizo vlog thuốc zela. Vlog ki mo. Comment na mo. I-vlog ki kan ruin. Cái rồi siêu siêu á mình lâu sẽ thiếu lại cái bôi cái vlog hi cái react hi en tu mi chân là cái này tấm lem luom lâu mấy là vlog lắm bằng video có thể chuyên en tu cái này sẽ thấy khúc mấy cái bôi vlog lắm bằng tí mi lâu camera thiếm lâu được mấy cái này ara support cái dem lâu về ít chân vlog hi cái vlog cái show anh tí đó cho ai asu nó sao tục cái mấy lu hay về ăn á suy nó ha anh ấy ole en potom Okay, hey. Para sailing. You inform her. You just yeah. Oh, photo booth anu in thalo. Cái này thuốc thủ đông còn tí kha. Ala thang fel chi lo di fel so. Para sailing ka cha box ya tui chung lu ka cha ka ti box ya. Hara hara tangang chu. Du van sang a thok sela. Du lấy nuôi à, tui nuôi lụt sela. Cây chu. Ta hiền ăn uống cái tiếng em mà này. Umal so mà ifak thot. Mà ni fa te rual lek leka an kom pui ang tu level ai thiam mà hi ifak ifa te poi thien kom vek ti I video tam taken hen ka mu. Trong kam ni khat lekin kan fak ve che ni chu kai voi khat ma lein mu lo mai la. Mo ole ifak thot te ti kha an sei ve du ni Come on, hey hi. Heng lai hian non sei no lai tak chu ni ka hria. Yên ang. Chut ma hian in lam pu ya mi ron som tap mai. Ba pu ya so ma ma zo ka. Chalo lu tuk sunglass vu hi mo. So ve le ya ka lam pu don ani. Photographer thala tu atang zo ka. A chen pu don ra se ha ta pu don. Biskam. Biskam.
anh nuông ton mà nghe cái này tây rây lùi lại đáp lùi po nuông con tin nạc lại trò mít lên to cái tây nó mày chịu asir về là mò vào cắm nuông lút tục chiếu phù nuông tất tất cả nằm turi anh nuông ngốc bằng với chứ bắt pui ta la pui rồi lên làm rồi lên anh racist lâu khúc này nằm đang hay cắn lấp một tấm về lâu này oh group dance oh okay mình dâu trong chun là mình dâu là chun là anh ta muốn về ha Arab thang ấy ole tu na hian are sale athian te Russian nula an lam don ani Russian nula an chuan Russian tlangwal an ni hela hian chuan tu na hian kan lam dona an tlangwal te in lai an mel hi nam dang nam pui deuh hi chu kai ni ai khum no pang pa an lang senior rui mai hi mak ka ti ve thin mo ataka la mulem lo mai la ti te khat pai te kan jep len chu vakalam tur nge kan ni kan ti chuan rei deuh kan in koma hela hian rei deuh kan thu hawa chuan an ni hian lam an chaka RS san chin kan thila an lo ngai sang rap 2 million views congrats arsa chu wangin tu na hian RS lamangin kan lam don come on let's go RS lamangin lam don sap nula yenang em lại cho phụ em mà đi mò beat po dik le club kin làm đang im mò phụ lâu mò chiang được vinh khí đề ông makeup lipstick nói đan so cả ring đan nó phụ về vòng sunglass đúng vô tới chỉ là lúc từ phụ chiang lâu Ares le dây lướt từ mà sống personal giúp giúp cái chỉ lâu xin hay là gì mà apa luang nga em với chú hey Coral Island kan oma Phuket hey vai hi an om vak lawa sa pho miril ruzal de helai mu da hian an oma chu helai mu da kan in kom howa are sate a chan chin kan han khila in YouTube te han entira an lo ngai sang ve ngang mai khai are so ne rial an tiet tok sia loko an tiet tok sia kan soi rem bai do koi melo alai han ding lok te hey an tiet sia chuanin kan Russian nanti ngol mai ni kan lo me ti khang karon ti lang sel do hey are sa channel hi ang subscribe char chan nga la are sa kan nam puye nam dang ram dang Russian nula te pon an sap mol me channel mo a video po hi an ve nge rinom pumal so ma channel po hi an sap ngai kring an ngai sang lu tu ga chuan ka ngai sang chen ti ngoi ani sap ngai sang tu nei hi kan lom hle ole khati jong te kha kan on rek thei ni se are sa athok rim mal mi zorama in ti mai tiang tu na hianin an han hoi the veng ve a country da te mo anang kalania I thik lawang u ha chang oma indi thoven chang oma ngai sakila chuwang chuan thik turon ni love hei chun phu ve reng an thori mai tu chuan mo chuwang chuanin an lo ho lenga Mizoram chuan buai nak khan anom vele do ne program tai tok khan
chu wang chuanin heng tiang an han hoi thoven na boruak te hria thiam pui ila sel mai lovin I support tlang te u ti te kha kan ron comment du le ni se ole ti chu kumina 50k tlin kan tu ma kha February thachung kan han tling ta der main zara kan loma ti chuan 60k kan han target vele ru dewa March kha chung tala 60k kan tlin theina na theitok min lo chu pui turin in khoina kan ron ngen le ni ro se chu ti rol chun hei 50k kha kan la celebrate lawa kan la lom lawa mo giveaway ti kan ron ruk ve dewa chu ta te chuan ma se subscriber te zong kha giveaway kan pek thei don lo wangin tlom te ma ni se henglaya mi harsa te nia kan riat mi pani khat de kan nei ang chun tlem te tak takin kan channel te la te tam tak kan ti sak thei don lo chu ta chuanin an mani interview plus thil tom te ti meyang mo Sunday voxal leina lek te poniang chu chung tu ti kan tum chho don hei YouTube lam kan lo man te ron lut chho ni chuan chu ti chho kan tum dona chu ka subscriber ten 50k kan thlin lom na min ngai saka giveaway in lo dong fekani ti na nga min pom sak thei chung kalom ngotang chu kan tum chho don ni ti kha min hret pui ula henglaya kan hmu thei china tan pui ngai ni kan hriat ve chung ko ni iti meang chu atam don lo ko ti kha kan channel hi ala lian lawa thil tam deuh kan ti thei don chu ti chho kan tum mai theia kan ti don tak taka engemoni huna kan la ron puang zar la deuh tur ngai la kan lo ti ni chuan ka subscriber ten giveaway ka donge ti na ru put thewa min lo don sun sak thiam turin kan ngen chu ni ole tun tum chu a hlim om lam te ni boka ka ron rol tam ta zek maya min lo nin lo ram ka bai se in za vai in mong tha phot ule